alaya chuan fridge hongin thil engemaw azong chuti lai tak chuan pol lama thom ring tak a hria hlau deuh chung hian enfia tumin akal a hma loka chuan Mitthi ruang alo ding reng light chu rang takin a on ngal ruang po a bo zui ve bok ma se light a thim rual chuan ruang chu a om le thin ring takin arak zui ngal a hlau em awang chuan a hoi kwal na sa hle chuta pona tang chuan a fanu jasmine o chu a hria pona chuan zoi muangin a chuak kota chuan than lai hlim alo om reng mai alaya chu than khura chuan alut kuang lo omin a chunga chuan tu emo hi a om kuanga ban rual chuan kuthian kuang chu ron ti chia in abana aron man alaya chu hlau takin motora aron har chuak thil kheng te chu amang chia mai alo ni apasal chuan mangchia mai ani kha te in a hnem anu puinu debi ina kaltumin anin khalmek ane sit hnunga chuan an fanu jasmine po athu ve bok api mutura an kalawang chuan a phur tak zet zana debi in chu an wathenga light po a in ovek to corridor po athim hle debi chu an kowa ma se chhon tu an nei lo alaya pasal roka chuan kong khar chu a in kal lo ti a hria in chunga chuan an lut kong khar po kal lovin khonge mo a om chu ni ti in an zong kwal chuta har sa ti taka thori an hria thom lo chuan a ruma chuan an valut dokan bula chera chuan tu emo alo thu chu nu chu thu chuakin light a on debi alo ni reng mai jasmine chu tlan pheng halin api chu akwa debi chuan hadam ka du awangin light kha ko off ani ate an zawai chuan dokana an thu jasmine chuan nautelem chu api a mer hria tir cho an ei kham chuan jasmine le api chu ruma muturin an lut elaya chuan roka kanu hi ama chawa om tir karem te to lo kan hena lo om ve se atha ang ate roka po in anu pui thu sei chu arem ti ve bok zanlaya chuan debi a har jasmine chu khuma a om lo ma se jasmine in fiama nuiri ero a hria chauka a chuan kalin jasmine chu chuata alo thu thian neya in fiamang mai hian alo om debi ero in midang mu anei lo nautelem bak jasmine bula chuan tuma an om lo atuka elaya chu bazara vakala chungkomamo valam turin debi chuan a hril roka po som vein an pahni chuan an kal konga chuan ruang songbol tu basri an tok basri chu chibai bukin an ni po an tlan chunjom le ngal ina chuan jasmine in fiam thom chu debi chuan a hele en fiatum chuan akal ngal chiang takin tu emoin nautelem jasmine lama a the phei chu a mu alandan chuan tu emo mu theisi lo hian jasmine chu a in fiam pui thin ni nge in alang tu nen nge in fiam ti in azot jasmine chuan ka thian te nen ti in olsam e thian a chang ma se tuma midang anom ve der si lo debi chuan do ta hril ni in angai room kong khar chu a khar zui bok ma se a mela ero mak ati deu ti chu a hriat thei roka te nupa poin bazar an thleng to a thian hlui mawar dora chuan an kal hun rei tak nuwa anim hule ta chu an hlim hle a pasal chu a mer hriat tir ve bok reivak lova mawar fanu nani po an kianga chuan aron kal ve zana cho an ei lai chuan an kianga khosa ve turin alaya chuan debi chu asom kan kianga I om chuan tunaya thazok hian kan enkol theyang che atibok ma se debi eroin he khua hi chuasan ka du lo ate elaya chuan som viau ma se debi chuan aril ru aso son du lo jasmine le elaya te chuan thalak an en thalak pakhata dila chuan kalve achak thu anu chu a hril elaya po in naktuka kan kaldon nia ate atuka apa le piten eirong an bol lai chuan jasmine po dila kaltur chuan a in ring to hle roka chuan chhun chei ma in ronkil le intum don nia ate jasmine te nu fa po an chhok zui ngal roka chuan kan kianga lo om ve mai ro ti in debi chu asom ma se debi chuan
ka fanu le itan ngei po nok sak mai mai kanizo kang ate roka eroin enkol theichin kan om hi kan tan chuan malsom na anizo ka sin ti in a chang debi po athokok mai ngun takin angai tu a an khwa thua san chu a theingang lo ane jasmine te po in deal om na chu an thleng to office lam atangin khol poimo tak elaya chuan adong ding detin phone call chu achang jasmine ero malam panin akal zel thung phone abiak na lama jasmine chu khoya nge a om ti po a hachang to lo mang ang tak chuan jasmine chu azong kwal hal a to pa deal kama chuan akal deal chu a enfia jasmine nautelem chu mu in achar reilova jasmine po nunna nei to lo ti hriat tak hian tuya chuan aron lang rang takin elaya chu azuang thanghal jasmine chu la chuakin asoi nok nok lungchewan ka in atab hom hom bok zana ni a elaya chu an bati achi jasmine ruang chu abual fai roka po motor chunga chuan atap zoi zoi debi po abang big lo jasmine vuina chu antran mawar le basri te po antelve an zawai chuan an tong trai chuta jasmine chuan amit ron meng thutin basri chu aron en rap om zet hian anui bok midang te chuan an hu ve lo nakin dewa chuan ruaron surin trek atabok khom danin azir lo em awang chuan jasmine ruang chu khopui lama phur thei ani lo thei lo na awangin debi in kota chuan an phum mai angai khwa awar chuan elaya le roka te chu lungchetakin jasmine thana chuan an tap naudelem chu thana anda bok reipo rial lova khopui lampan hal chu an tum an kalma chuan debi chu atop nan an chibai le ria ti chuan an chuak zuita ane konga chuan basri mu in antana athilti zong zonga chuan lom thu an thil basri po in mamo na min nei phot chuan entiklai po in intan ka om renge ative bok debi chuan anu ne na an thalak dun na a en engthil po thlengsela he mun hi chuasan ngai suang che ilo thita ani po in he huna nge hian iruang chu phum ni ro se ti in alo cha ane thok le khata thom maktak a ria chulam pan chuan akal hal a ma loka chuan ruang puana tuam aron lang thut mai chu thil chuan debi po ati hlau hle basri chu ram hnuaya ama chau chuan alo lang a bul loka chuan tu emo om ve hian a ria chulam chu enin a hoi ma se tu ma mu tur anom lo nung lama chuan thom dang hrele in a en chuta api adeu loka chuan puana tuam mithi ruang alo ding reng a thiken lai chu khoin thu eng emo hi a cham zui no abok roka chu khuma thu in afanu jasmine thalak chu enin atap elaya po ruma chuan aron lut tu emo hian anron khol phone chu chang tumin akal chuta roka chuan inkal dun reng anilom ni phone a midang biak ai khan kan fanu hi apoi mo jok loem ni ti in jasmine thina chu ama wanga thleng ni in apu soizom zelin mani chau in ngai tua nu ini na hi I hlen zo lo ate roka thu soite chuan elaya po atina hle amit tui chu adang zo mol lo debi chuan message aron thon jasmine tan hian kala tong tai reng thrin chu mai ba ka thir thalo tak thleng tur helok ang mai hian ka om aron ti basri le debi te chu an ti ti debi chuan mithi ruang puana tuam am hu thu asoi basri point chu tiang chia chu ke point ka mu ve ate hetiang thil an hu hian reivak lova an khua chuan chiat na a thleng thin ane debi chuan jasmine ron thlen achina ka ina hian thil mak tak om tlata hriat na ka nei thin chu tiang chia chu kanu chunga thleng po kha ane heng thil thleng mek hi tun ma ami nen khan a in zo mang ti ka hlau em mai khati hun lai khan nau pang mai ma ni ila nang po yom ve nge kha eng thil chia nge thleng min thil te ate ma se basri ero angoi reng atu ka chuan roka in eitur asiam ma se elaya ero in rom ati em awangin eilovin akalson
roka chuan chera Jasmine nautelem lo omreng chu amu makpo ati hle a chan chu thana khan chiang takin anda ti a hria lelama alaya po in psychiatrist sara chu apan ve bok aril ruha na chu a hril vek sara chuan tu po in fa te chan chu rom anti vek alom ma se he thil hi I hne thei ania I pasal nen hian he lungai na ruamata hi in chuak thei ania ati ina a ho chuan roka chuan Jasmine nautelem hi engwanga ron hon nge ini khana khan om tur ani asin ati ma se alaya chuan ka hon lo tun hi hetiang thila in pu na hun ani to lo kanin tran puiton angai jok asin ani lo chuan kan tur chuak thelo wang ate Jasmine thana chuan ran nung tam tak an om Jasmine ruang po aron chen nok mai reilova mi hring ban aron lor chuak jok khan khur chu ruak main a om to nupa an lo langa anupui chuan naw a vei mek a pasal chu pona chuakin tran pui tu tur azong anupui chuan in chunga thom rap thak tak a hria hlau po a hlau hle bok thok le khata Jasmine chu ron lang thutin chu nu puma chuan aron nem thisen a chuak bok natuarin arum ma se atal chuak thei si lo naute le anu chuan nun na an chan ta ane badroom alaya chu omin muk takin thil angai tua kun hiamin tuya a hlim tha chu a en chuta Jasmine thi na dila omangin a in fia Jasmine chanpuina nge na au thom po a hre Jasmine chu mel rap om taka ron langin alaya chu dila chuan apot kha chu vele alaya po hlau thong takin khuma chuan azuang tho jok mai roka chuan engthil nge ni ti in azot alaya chuan Jasmine in chanpui turin min ngen kamanga ka mu tuna ka fanu thana kan kalhal angai ate roka eroin kan fanu thina chu areito alom ate ma se alaya eroin enta che ka korte po a hu vek hi mangchia mai anilo nautelem po kha tu in nge ron daang Jasmine nge ani iron kal du lo ani po in keima in ka vakalang ate atu ka chuan an nu pa in an kal kho chung an lu rual chuan mi puiten ruang phum tur an zon chu an mu debi in chu thengin rang takin Jasmine thana chuan an kal ma se an thil mu zet chuan ati hril hai hle khan chu a in honga Jasmine ruang reng a om to lo debi ina chuan tap chungin an tan lut debi chuan he an chia hi a tak ane ti in tun ma a thil thleng te chu a hril kum tam tak liam ta a khan khomi te hian kan in hi an ron beivak to an rin dan chuan kanu khan black magic mangin naupang te chu atina thin ni in an pu chuti lai chuan kumsari mi lek kalane mi puite chuan kan in chu halan tum kanu chuan in chunga biru turin min phila ama chau chuan pona a chuak ta ane papakhat chuan naupang ron pomin I black magic wanga hetianga om hi ani ate mi puite chu awring zual sawin kanu chu ti hlum ngal an tum kanu chuan chemte phorin min puna zong hi adiklo ke hian black magic ka mangai lo min that ani theye ma se an chia ero in chunga atheng ve khopang in tha te tu po an thin thana in phum huna an taksa chu toiral mai lovin phubala turin aron kir leang ti in acham ta ane chumi nu chuan chemte in ama chu a in that zuya basri po naupang mai lani in thil thleng te kha a mu vek ane ati kanu soilok ang nge in Jasmine po thana tangin aron thole nge ane ma se tuna ero khonge a om ka hrebik lo ati elaya chuan ani engthil nge kan ti ta kang ti in azot basri po ron kal ve in kong khat sia a om Jasmine ruang hi thamuala hadam taka achol theinan kan phum that anga yang ani lo chuan ramhoi ang mayin mi nun na alamol mol maidon ani ate rang takin Jasmine taksa hi kan zon hu nge angai ati bok debi po in athu soi hi adike nang ero ina hian lo omla ilo tong trai don nia ate
ma se elaya eroin in ruala kalve ka du aron ti Basri chuan Jasmine hi ifanu kha ani to lo ti in tong trai na le khabu chu pe in an chuasan marwa chuan dor khar alo tum mek afanu nani o chu hria in chunga alut nani chu khuma puan in khu in thil hlau anei ti hriat tak hian alo thu room kil lam chu amel reng bok marwa eroin engma mu anei lo thil diklo a omem ni ti in nani chu azot nani eroin bek cheng siam lo turin a hril a khum hnuai chu a kok bok marwa in khum hnuai a en chuan mak ati hle nani diktak zok chu khum hnuaya alo om reng kanu ram huai ka khuma a omania ti in a hril marwa chuan khum chu a en le Jasmine ram huai mel pu zok alo ni reng mai marwang honga chuan ron rekin a that zui ta ane nani po atap zui hom hom bok lelama alaya po ina chuan omin atong trai abulloka chuan afanu Jasmine tap thom a hria chanpuina angen tel bok thom omna lampan chuan a phei chuata chuan ke hniak maktak muin a zui zel a hma loka room chu hongin alut tu emo hian a hong chu ron khoin a hria a hoi kwal na lama Jasmine nautelem chu a hmu nautelem chu la in Jasmine o a hriat na lama chuan akal zel uiti perri pona chuan a hria thom chu Jasmine than atanga ron chuak ani elaya chu thing thi in atap zoi zoi anunga chuan Jasmine chu mi hring pa ngai mel pu in a in lar reilote a than khur atang chuan ram huai mel pu in aron wak chuak alaya honga chuan arek har satak chung hian elaya chuan top turin angen nautelem chu leya a thau bok chu vele Jasmine chu reilote chung mi hring mel pa ngai pu in alaya chu atha roka po ron theng ve che in hei hi Jasmine tak tak ani lo ti in alaya chu tranpui tumin apan Jasmine po ram hoi mel pu le to in roka chu athil ti theina mang chuan boruaka a choi kang reilova an pathum chuan boruaka an kang zui vek ahun taka basri te po ron theng ve in ring tak chuan an tong trai hal mol basri tong trai na chuan Jasmine thil ti theina chu lo then ti rin roka le alaya te chu leya an ka thok le khata basri chu ron zuan thutin ti hlum ngei tum chuan a bei chiam mai ma se basri ero atong trai chhun zom zel alaya chu atap zoi zoi basri ero in Jasmine chal chu domin atong trai zel atopa Jasmine po che hlei theilovin a zoi vek to basri po a chau to em awang chuan reilote a chol Jasmine chu ama ang boka ron om le in basri chu aron beile kongdang om talo chu basri chuan an zawaya arwala tong trai turin ate atopa chuan Jasmine taksa chu ramhuai chuan a chua santa ane nunna nei lo Jasmine ruang lainat om tak chu kwain an zawai chuan an trap atu khwa awar chuan Jasmine ruang chu than muala pa ngai takin an phum afanu tharau thamuang taka achol theinan alaya chuan nautelem chu thana ada bok